ni ta der mai a, a zan thumna maw? Zan thumna a ni ta der mai a, rin i tawp zan a ni tawh dawn a, a lunglen thlak hle ka hria. Tih laiin vawiinah Saitar lamah Pastor te hah takin Singhmun atang tawhin an lo kal chho a, hei zanin chu a hmel hmuh kan beisei lo a, hmanah te chhungkuain hah pawh sawi lo in ti laiin a rawn chhim hram hram a, a bik takin an chungah lawmthu kan sawi ni sela chang e. Le zainah hian heti zat mai kan la kal khawm thei a, ka lawm em em mai a, tilai revival chhungah harsatna leh buaina awm miah lovin tilai tual chhung mite leh kan unaute A duhsakna te kan dawng a, chaw ei ten min an sawm a, a chawhmeh lah chu kan pu lo maw, a tui tha tha neih aia chuang liamin min lo hrai puar a, kan lawm em em bawk a, tin a kan thlen in te pawh hei kei phei chu ka thlen in pawh ka ti duh lo a, ka in ka ti ve tawh a, chutiang deuh chuanin pehlawn hi ka tlang nelna a ni a, khawi hmunah pawhin lut ila ka duh ka sawi thei a, ka duh duh ka ti thei a ni. Chuvang chuan ka inkal lo leh a, chuvangin nangni pawh kan inah te, kan khua te lo kal chang chuanin mahni in ang chiah rawn en ula, in duh ang apiang rawn sawi ula kan tih thei ang chuan ka lo ti zel dawn nia tih kha ka rawn sawi hmasa duh ni sela. Na zainah chuanin ah sei hun sei tak kan hmang lo vang a, dar riat velah chuan kan bang hman tawh mai thei a ni tawh. Darkar chan ve zian zawn hi chu mut a chhuak duh a, sep a mut thluk hun hunah kan bang ang tawh. Le, chuvangin kan sawi chhung zawng chu uluk takin min lo ngaihthlak sak ang a, Sema pawhin min lo hmuh san lo sila. Awle, Zainah hianin Pathian thu sei tak kan sawi dawn lo va, mahlo chu pawimawh em em si, mihring kan nih chunga thil pawimawh em em si kan ngaithla dawn a ni. Kan changin hman atan Pathian thu thiangin chhiarin lo ngaithla ang. Johana bu thum chang 60 lo chhiar ang. Pathianin khawvel a hmangaih em em a ti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lova chatuahna nunna an nei zawk nan. Pathian thu dang lo chhiar leh ang. Johana fan khat bung thum chang khat. Ngai teh u, Pa in min hmangaihna chu a va nasa em! Pathian fa te mi vuah tak hi chutiang chu kan ni reng e. He mi avang hian khawvelin min hre lo a ni, amah chuan hriat lo avangin tin he thuthianghlim kan chhiar thlak te kan pan kan zah dan a so rawh se. Amen. Le Pathian hmangaihna ropui zia chengah hian sawi ka tum a ni. Uluk takin min lo ngaihthlak sak ula, he khawvel kan awm chhung hian Hmangaihna kan sawi uar em em mai a ro. Pathian hmangaihna engtik laiin nge keimahni Pathian hmangaihna lo thlen thin? Chik chuan engtik lai pawhin kan do reng mar ang chu Pathian hmangaihna keimahni a lo lut a, keimahni hriatthiamna kan lo neih chang chu a tam lo viau thin a ni ro. Chilaiah khan kan chang thlanah khanin Ngaite upa in mi hmangaihna chu a va nasa em, Pathian fate mi hmuh a tak hei ti. Pathian tlansan tawh, van atang tawh a Pathian lo phatsan tawh Setana bawi a kan tan tawh hnu hian Pathian chuan a fa ah te min a pawm leh a nih chu tiro. Pathian fa te mi vuah tak hei ti. Pathian fa te min vuah Keini chuan Pathian fa ni tlakin hna kan thawk em? Pathian tan hi kan thawk chhuak ve em? Pathian hi kan chawi mawi tawk em tih te pawhin kan hriat a ngai a ni. Lei nu leh pa ten fa te an hmangaih a, ram hmangaihtu ten ram tan an nun an pe. Ka chhandamtu hmangaih chung chuanna chu a hmelma kei min hmangaih a, ka tan a nun a rawn hlan a ni. Zainah hian lei nu leh pa te chuan fate hmangaih lo kan awm lo ang tiraw? Zainah hian ka fate hi ka hmangaih lo a ni, ka hmangaih thei thlawn lo tih kan awm lo ang. Kan fate chu kan hmangaih tu vek a ni tiraw? Ram hmangaihtu ten ram tan an nun an pe a ni tiraw? Tunah pawh hian mahni lawkah pawh Manipur ah a indo a, ram hmangaihtu ten an ram tan an nun an hlan a ni. Mi tam takin Meitei mi tam tak an thi a, Hmar mi tam tak, Tribal mi tam tak an thi a ni. Chu mai pawh ni lo, Ukraine leh a Russia indona pawh ram hmangaihtu an nunna tam tak an lan a. Tin, Myanmar ah pawh ni chutiang zelin khaw hrang hrang hmun hrang hrang hian ram tan nun hlan tam tak an awm a ni. Ram hmangaihtu te chuan aw. Mahse, Pathian nena ka in an lohna chu han tehkhin chhin ta ila. An khai khin chhin ta ila. Ram hmangaihtuten an ta, ram tan nun an hlan a ni. An hmelma te chu an bei thin a, an hneh thin a, an va that thin a ni. Mahse, Pathian min hmangaih hle erawh hi chu maw? Zainah hian a hmelma keimahni hi min hmangaih nih chu mawle. Zainah hian hmelma hmangaih thei chu kan vang a bo ber ang a. Mahni a Manipur-ah lungthulianah an va kal a. Mahni mihringpuite sai ut utna tur silai an siam ut ut nih chu maw? Tualthahna tur silai kha. Pathian hmangaihna nen chuan a va inpersan tak em tilo Zainina hian unau te u. Pathian hmangaihna lo nasat zia a hmelma ama duh zawng pawh awm ngai reng reng lo te min hmangaih vangin a nun a rawn hlan a nih chu. Rawmbunga changsaria chuan ti hian kan a lo sawi a. Mi fel aia thih miin a duhawm lo hle sia, mi tha aia erawh chuan mi tu emaw tal chuan thih a ngam mial mahna a ti. Pathian min hmangaihna, Pathian, nimahsela Pathian min hmangaihna chu fak tlakin a lantir thin a. Mi sual kan la ni lai Krista kan tan a thi avang khan a ti nih chu. Chuvangin, he khawvel kan awm chhung hian aw, he Penawn ram, Penawn khaw chhung ngeiah pawh hian lo ngaihtuah ta ila, Zainah hian kan dinhmun lo inteh ta ila, Penawn khuaah hian misual bera kan ngaih theuh kan rilruah lo dah hmasa ta ila tunah hian. Tichuan, mi fel bera kan ngaih pakhat dah tha leh ta ila, maw, kan rilru ngaihtuahna theuh lo seng. Chutah chuan, Misual ber ra kan ngaih tan khan thi tura chung thu rel ni ta sela, a ai kan thi thei ngem, kan thi ngam ang em, thi ngam kan awm ang em, a ai thi duh kan awm lo mai thei tiraw. Rukru emaw mi pawngsual ching emaw lo ni ta ang sela, thi tura chung thu rel chu a phu tawk a hmu ni kan ti mai thei ni. Tichuan, he Pelawn khaw chhunga Mi fel ber kan ngaih hi maw tu pa emaw lo ni ta se la, ama tan chuan thi kan huam ve nge. Heti hian kan chhang mai lovang maw tiro, fanau nupui fanau ka nei a, nupui pasal kan la nei a, enkawl tur ka la ngah nia, ai ka thi thei lo kan ti ang tiro, kan tih vek ka ring a ni. Mahse. Kan Pathian chuan misual ber misual chhelai leh pian tan a nun a hran a. Keini chuan mi tha kan ngaih tan pawh khan kan nun kan hlan nei thei lo thin a nih chu. Pathian nun hmangaihna hian a ropui ngei ta lo. Tlakpawhtu chuan tiang lo sawi a. Pathian hmangaihna ropui zia thu leh hlai ka hril seng lo lo ti a ni. Van aia zau aw a zau zia maw? Sual hmun thuk ber pawh thleng zawk a ni, a lo ti ni, kan hlapawhtu chuan teng hian a chhun zawm a. Tuifinriat hi hlo tui chang sela, ziakna atan thingzar tin reng ni sela, lehkha phe kan van khi chang sela, ziaktu atan mi tin reng te mi zawng zawng hian ziak sela, a hmangaihna puang dawn ila, Tumah in a hrilh siang lovang. Tuifinriat pawh kha kang zo nge ka lo ti nih chu. Pathian hmangaihna hi engtik lai pawhin mi zawng zawng pawhin ziak sela tumah hian a hrilh siang dawn lo a ni. Aw, lei mihring tam zia chu han ngaihtuah teu. India rama mipui tam zia, China ram mipui tam zia chu Mizoramah hian nuaihsawm vel kan awm a, mi nuaihsawm vel. Khulai, Mumbai vel kal kan vela kut dawh pawh kan tluk lo a nih chu, tam kan inti ni tiro. Mihring zawng zawng hian Pathian ropuina hi ziak chhuak dawn ta ila, ziakna atan thingzar din reng ila khawm ta ila, a pen tui a tui hlo atan tui finriat tui zawng zawng hmang bawk ila, a ziahna atan van zau tak hi Hmang bawk ila, chu chuan Pathian hmangaihna ziak dawn, ziak theuh dawn ta ila, Pathian hmangaihna chu tumah hian tikah mah kan hre seng dawn lo a ni tawh. Zawlnei Ellen G. White chuan ti hian a lo sawi a, Nakinah chuan vanramah kan kal hunah chuan, Pathian hmangaihna ropui zia, Pathian min hmangaih zia leh Pathian ropui zia hi kan zir tawh ang a. Chutah chuan mi tinreng te hian kan thil hriat hi kan theihnghilh tawh dawn lo vanramah chuan kan thil hriat hi a pung tawlh tawlh dawn a step in a kal chho dawn kan theihnghilh tawh dawn lo a ni. Chutah chuan Pathian hmangaihna ropui zia chatuan chatuan pawh hian kan hrilh zo dawn lo a ni a lo ti a nih chu. Zainah hian. Lalpa tan kan la inpeih lo a ni maithei. Kan then leh rual kan kan u leh nau kan kohhran member puite nen kan inkar te pawh a la tha lo va, Pathian hmangaih dan pawh kan la hre lo a ni maithei a ni tawh. Mahse Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni tih a lo inzawk a muthawn tak bunga chang thumah chuan Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni a thupek te kan zawm hi a lo ni tak mai. Zainah hian Pathian hmangaihtu ka nih leh nih lo pawh kan lo la inhre lo maithei. Mahse zainah tilai lo kalkhawm te Pathian thupek zawmtute kan ni tih ka hria a ni. Rinawm taka lo zawm tlang tlang tur te, Pathian kan hmangaih vanga harsatna kan lo tawh nasat zia te, mite nuihzat kan hlawh chang pawhin ro i lai pe lo lah hian Adventist kan lo ni a, kan lo nih tir te chuan miin min nuihzat ngawt ang ro. Inkhawm tura kan han kal a, lehlam min hawisan a, min nuih tet tak mai thin a ni. Tichuanin. Mi rualin thil engmah an ti ve hlei thei tak tak lo va. Min Christmas an hman lai keini chuan bal kan ro te kan hne kan pek lai phei chuan kan thian ten sa an hmeh a, lawi bawng an talh a, chaw ei turin dar a rawn ri a, ruai chhehtu ten an rawn ko a min kal duah duah. Ka nu erawh chuan I rul e, mi pawn chuan ei tawh ei tawh u viau. Mi in sa tui taka an lo hmel a, in hlim taka ruai an ṭheh dur dur te keini chuan kan unau in ka nu ho hian bal min kan ro sak a, tui kan ti em em a. Ka nu rilru tur kha ka ngaihtuah ṭhin a, cheinah hian ka nu khan hrehawm a lo fa ti awm em ka ti. Ka fate hian nuam lo ti reng reng an ti ang tih hlau reng reng hian a lo nung ṭhin a. Min hmangaihna ropui zia, ka nu min hmangaihna lo thuk zia, hreawm kan tih a hlauh zia te tun hnu ka ngaihtuah hian ka lung a chhe thin a ni. Adventist kan nih avang hian harsatna tam tak an tawk tho tiro. Kan tih thin hma nuam kan ti em em thin te kha Adventist kan lo nih hnu chuan Tih loh a lo tul ta a. Kan ei chak em em thin kan lo insum ngai tawh a. Tin, nitina kan hnathawh ni te kan lo thlak ngai a. Mite hnathawh loh ni a hnathawh lo ngai a, mite hnathawh ni a lo chawlh bik ngai a. Heng hi ni hrehawm tam tak tuar tura Isua Krista'n min lo rawn chu amah avanga hrehawm tuartute tan Malsawmna nasa tak mai Pathianin min lo tihchhiah a, ama tan, ama tan a rinawm tur hian min sawm thin a ni. Khawvela kan awm chhung hi chuanin Pathian hmangaihna temtute chuan kan inhmangaih tawn tur a ni a, inhmangaih tawnna chauh chu khawvela hian engmah tih theih kan nei lo maw? Inhmangaih tawnna len lo chuan khawvela ral nuam thei lo va. Tunah hian rambuai kan ti, rambuai hlir a ni. Pathian rawngbawl in kan kal a, hmun hrang hrang kan kal a. Kan thu dawn hnem ber chu Pathian thuain rambuai chungchang a ni. Aw, engvang nge ni kan tih chuan in hmangaih tawnna awm lo vangin, in insik tawnna awm zawk avangin ram kan buai thin a ni. Cheinah hian chuvangin Petera thawnkhat bungli changriat lo chhiar ila. Eng dang zawng aiin in hmangaih tawn uar ro a lo ti a ni chu. Hmangaihna in sual tam tak a khuh si thin a a lo ti a ni. Sual keimahni a awm chang chuan Kohhran mite karah maw sual a tla zet thin. Hawi hmunah pawh Thian zahuin kan awm a, kan han ti ti tlang a, kan harsatna te kan han sawi ho thin a, kan tawng hian lo tawng ve vek thin a ni tih ka hria a ni. Mahni a hrehawm tih em em chang ka lo nei thin a, mahse ka thiante hian eng ang harsatna nge an tawh thin tih ka lo ngaihtuah ve lo thin. Tun hnuah chuan kan tuam hi hian an lo tawk ve thin a, harsatna an lo tawk ve thin a. Na taka kan awm chang hian mi pawh na takin an lo awm ve thin ni tih kan hriat a ngai thin a ni. Chuvangin nunau te Uzaina hian eng dang zawng aiin inhmangaih tawn uar lo ti Pelon khut Pelon kohhranah hian Seventh Day Adventist kohhranah hian inhmangaih tawn mai kan uar a ngai. Kan inhmangaih tawn chuan kan kohhran a chak ang a, chhungkua kan chak ang a, Kohhran kan ring a nuam takin kan awm dawn a ni, kan pung bawk dawn a ni. Chuvangin Kohhran kara hmangaihna tlak zep loh chu sual lo pung anga mi leh mi inkar, unau leh unau inkar sual a tla zep anga chu chuan Pathian nena kan kar a ti hrang dawn a ni. Johana thawng kha bung li cha sen kan hrilh kan chhiar chuan duh tak te u in hmangaih tawn ṭheuh ang u. Hmangaihna hi Pathian laka chhuak a ni si a, mitinin hmangaihna nei apiang Pathian hrin an ni tawh a, Pathian an hre bawk a ni ti. Pathian hre lo chu enge kan tih chuan a thupek zawm si lova amah chu ka hria tih chu mi dawt thei ti. Pathian thupek te zawm miah lo tu chuan Pathian pawh a hre lo. Mahrawh chu inhmangaih tawnna nena inhmangaih tawn taka kan awm chuan Pathian tanga chhuak hmangaihna kan dawng dawn a ni tih hi chiang takin a lang a. Chuan tun ka bung hi chang sawpa lo chhiar leh ila. Duh tak teu Pathianin chuti ka va min hmangaih chuan keini pawh in hmangaih tawn theuh ang u lo ti. Kan in hmangaih tawn theuh tur a ni lo ti. Tichuan, Johana chuan ka bung ni chang sawm pahniha bawk lo chhiar leh ila, Tuman eng ngai mahin Pathian an hmu ngai lo, kan in hmangaih tawn chuan Pathian keimahni a awm anga, Hmangaih a hmangaihna pawh keimahni a famkim ang a lo ti. Tuman a hringhral tun laiah Pathian kan hmu ngai lo ta ro. Kan inhmangaih tawn chuan keimahni Pathian a cheng a, sualin min do hneh lo vang. Tichuan Pathian hmangaihna chu keimahni a famkim dawn a ni ta ro zaninah hian. Pathianin chuti Ka hmangaih chuan keimahni pawh inhmangaih ta ang ka rawh. Pathian hnung, Isua Krista hnung zuitute kan ni a. Pathian hian chuti ka va min hmangaih chuan keini pawh inhmangaih tawn tur kan ni. Engvangin nge keini misual englai pawh thatna nei ngai lo? Tlakna pawh nei lo, tlinna pawh nei lo te hi Pathian min hmangaih a, Ama thisena lei kan ni tawh a, chuvang chuan keini kan lo ti ve tur chu keini kan chenpui te, kan u leh nau te, kan hmuh theih chin a, kan u leh nau kan then leh rual te inhmangaih tawnna hi a ni tih kan hriat a ngai a ni. Pathian hmangaihna hi kan lo hnar fo thin a, Isua Krista he khawvela lo kal lai pawh khan A mite khan an lo hnar a ni tiro, an lo duh lo a ni. Johana bu kha chan sawphan lo chhiar ila, amah a mite hnenah a lo kal a, a lo kal a, a lo kal a, ama miten an lo lawm si lo, an ti. Isua Krista a mite tlan turin he khawvelah a lo kal a, mahse, A miten amah chu an lo hre lo va, an lo lawm lo va, Kraws-ah an kheng bet ta a ni kha tiraw? Unau deuh zengah hian Pathian hmangaihna hi engtik laiin nge kan lo hnar thin? Kan lo hnar fo tawh lo maw unau deuh zengah hian Pathian hmangaihna kei pawh hian ka lo hnar fo tawh mai thei. Chuvangin zengah hian Pathian hmangaihna ropui zia hi hre thar leh ila, Lalpa tan hian in hlan thar leh ila, hmangaih luat vanga in ngaituamin maw hriam tuarin Kraws-ah a rawn tuar a nih kha, Kraws a rawn thar a, nuam sa takin Isua Krista i khawvel a leng thei. Kraws a khen beh loh dan pawh kawng tam tak a awm a, mahse kan tan Chhandam kan nih theihna atan a thi a tul si a maw? Min hmangaih lo chu ni se, Kraws a kalsalin nuamsa takin khawvel a awm mai tur, mahse min hmangaih a ni. Min hmangaih vang tak chuan Kraws ah hreh chung chungin a tuar a ngai a. Gas mahni huanah khan lo ngaihtuah ta ila, kan rilru ngaihtuahna leh kan mitthla te lo lo mitthla ila, lungngai takin a tawngtai a. Ka pa, ka pa, he lo hian mi pe lul rawh se. Mahse, i thu ang sem ni sawk rawh se ti. A thei hram chuan kha thina no kha pel a duh a ni, Isua Krista khan maw? Mittui thisen a far khawpin Pathian a buan a, Pathian hnenah a tawngtai a ni chu. Zeinah hian mittui tla khawpin Pathian kan buat tawh em? Maw, buan lo pawh an awm mai thei, buan pawh an awm mai thei tiraw? Pathian hmangaihna, Pathian min hmangaihna hi va thuk em tiraw? Chuvangin zeinah hian hmangaih em em avanga keini misual kan sualna pawh haider lui thin Isua Krista tan Zen atang hian inhmangaih tawnna nen kan awm tawh ang ti thei apiang chu. Pathian hmangaihna ropui zia thu leh hlai ka hre chiang lo tih hlai kan sang a, kan sak laiin a theih apiang kan awm hmun atangin kan lo ding chhuak zel dawn nia. Pathian hmangaihna keimah lo awm ve sela, Zaini atang hian u leh nau in hmangaih tawn a nen.